Chibai ule tun tumah hian tlangpui khua a hahuk ramtla lai thlalak tumin Aizawl atangin kan chhuak a, tiang chuan khaw hrang hrangah kan thei ang angin hmun remchang leh eng emaw han tlawh tur pawimawh te kan bih chho zeuh zeuh bawk ang a, tiang chuan hun kan hmang dawn a ni a. Kan awmna lai hmun hi Thingsul Tlangnuam chhim veng a ni a, helai Tlangnuamah hian Hauhuk kum khat chuang vel chu pakhat khawi an nei a, enkawl an nei a ni. Tichuan hei khaw chhungah te hian leng lut a, tiang chuanin hmuhnawm takin a awm thin. Mi inchhungah te pawh lut a, darthlalangah te hian a in en a. Tin, TV te pawh hi hmuhnawm a ti ve em em mai a ni, an ti. Kumar chu he hauhuk hi tumkhat lai khan naupangin an chhaih kawlh deuh nge ni, thenin an lo vawm ve te pawh a ni mai thei a, a kawlh riau mai a, naupang pakhat a seh hlauh mai a, chuta tang chuan a hma aiin a ti ta deuh sawt niin an sawi a, chuan khawtlangin min an lo thah mai ten hlauva mi kut pala tawrh mai te an hlauh avangin mana tiang chuanin Forest Department-ah Zu lamah te sahuan lamah te pek an tum a, a bawm te pawh an siam a, chutiang chuan tunah hian an buaipui deuh mek a. Hei kan thlen chhoh hma lawk pawh hian helai kan piah lawk in ah hianin a leng lut a, thu deuh reng a an ti a, a darthlalang ah hianin ni leng leng mai hian a in en thin a ni an ti. A thla darthlalang a lang a kha tikhanin a hmu a, a in post vel thin a ni an ti a ni. Tiang chuanin a lawmawm khawp mai a, he hau hu khi keini pawh helai hmun hi kan han thlen takah chuan a thla te lak theih a ni kan han beisei kan han ding lawk a ni a, helaiah hian tunah hian a thlang lampang huanah hian a chhuk thla deuh hlawt a ni in lo thlen hma lawk khan an ti a, hei thei te an han lam khawm a chungte chuan thlem an tum mek a, a thla kan la thei emaw kan hre lo va. A in en lawk teh ang. Kan hmuh ang hian hei a ngam em em mai a, hei kawmthlang Kawmthlang theihai kungah hian tunah hian a zarah hian a thu a ni. Tunah hian tihian hei a chaw nen an han thlem a, ah mihring zingah tal thang tawh bawk a, han kal deuh dul dul pawn ah hlau lo vang an ti deuh tlat a. Inchhungah hian a leng lut fo thin a ni, leng lengin tah hian a thu thin a ni an ti a ni. Chuvang chuan ah he ha hu khi a mit chungah hian hei a var phei rah mai a, a lian tha khawp mai a tawna ah he ha hu khi. Hei a puitling thawkhat tawh a ni. Hahuk pachal tak chu la ni lo va, mar chu hahuk puitling tha tak a ni tawh a ni. Hei a rawn lut dawn aw ti khan kha a ngam em em mai a, hei tunah pawh hian ni e aw kha a ngam em em mai a chhuat chhuat laiah tunah hian. A thu ve mai a tikhan ha mihring zingah khan mihring zingah a a an tam deuh hlek a a zak a zak ve deuh a ni mai thei ni hei a ngam em em mai ni hei kan bulah hian tunah hian umm aw i khi darthlalang khian chhawp a mak a ti em em a darthlalang darthlalang in an thlem a ni tunah pawh hian. Khi inchhungah khian darthlalang an chhawp a, aah eitur an pek chuanin eitur kha langa chhuahpui daih ang tih khan hlau bawk sia, kan duh ang tawk a thla kan lak theih nan khi a in en hnai em em mai ni. Darthlalang hi ni leng lengin a thut chilh mai thin a ni an ti a ni. Dangdai ve em em mai a, tin a danglam em em na pakhat chu aah nia. He TV te pawh hi hmuhnawm a ti a ni an ti a hei aw a ngam em em mai a ti hian hei a bulah kan bul tak tak ah hei tunah hian a awm a hei keipawh min keih vel a ni hei min seh vel a aw khawi hei tunah hian keimah balhla hi kan peng a hei umm balhla hi ka pe dawn a ni kha le aw a zuang thla ta daih mai min zuan thlak san ta daih mai. A rawn la leh mai ang hei. A ril a ṭam vak lo pawh a ni maithei ni. A ngam hle a ni he hauhuk hi. Hetiang taka hauhuk ngam hi hmuh tur a vang em em a. Mizoramah hian hauhuk. Khaw chhunga lut thin sawi tur an awm nual a, hmannia kan zuk kalna kang hmun khuaah te pawh khan hauhuk chu hmuh tur eng emaw zat an awm a, keimahni pawn a thla te pawh kan la a ni. Amaherawhchu veh fen la ngai a ni. Hei hi chu hei mihring zingah anmahni veng chhung mi ang mai hianin a khawsa thei tlat a ni. A lan dan atang ringawt pawh hian khawtlangin an duat zia heng atang hian a chiang em em a ni. A puar a ni maithei a ni. Nuam a ti dar dar khawp. Mai a. A ti thla daih lo maw? Darthlalang kha darthlalang kha keng leh la. A insaw vel a ni maw? A nuam a ti zawk daih ni maw? Ni muhil te pawh zingah maw? Inchhungah hian tihian hei An rawn lut a, hei kan khat deuh thup mai ni nichin phei chuan mihring a hlau ang a, i ti sup sup lo ang kan han ti tak na a, a entu an tam hianin a insaw vel thin a nuam a ti tawlh tawlh mai ni an ti a ni, a mak khawp mai. He hauhuk hi ngam em em mai ni ti hian. Han huk pui chhin teh u le. Aw tiru tiru tiru. Aw a tha lutuk. Kan awma naupang ho hian huk tha duh tlat lo mai a an ti a, hei ni dangah chuanin an han huk a ti khianin ani khian a lo chhawn a, an huk ho dial dial thin a ni. Aw. Ti ve leh reuh le.